ram vachal then rukna upa pakhat chuan val upa biak zama chu enin inaw ron hruai te zinga pakhat hi chu kan khomi te hian an mi khol du in ka ring lo ani ati tamaya val upa biak zama chuan atu ber hinge in mi khol thailok tur chu o ka vin lek hian ama betu upa chu azot leta ral hra ta ero nuailam bi in anun hlui akal san me awang chuan in thiam loin in thlarung ti hriat takin nuailam abi ngara val upa biak zama betu upa bok chuan ral hra ta tia min vel hriat tir khamole ati chuan val upa biak zama chu asata phat maile ral hra ta thian pa lai ora po chu asave phata ral hra te ero nom lo ti in hreumati hle a he kanun hlui awang hian eng thil nge kalama chhon zel don le ati ru neu newa val upa biak zama chuan lalpa in misdon sondan chu makkati in pai dai a har kati khop mai kei emo kanaw ron hruai te zinga tu po in thleng thei don lo ani chuan khuwa hi kan chua san ngal mai ange kan lal du liana ngai dan po ani lo via wangle tin kong kalam pan tumin ading ngala lal huai liana e khai lakal mai te su tia athut mun tho sanin kan thiam lo na sa in soi lo tur kan lo soi pal ane min ngai thiam ram ro tin thupa choi mol mola upa ho pon thupa choi na thu an chak suak ve mola valupa biak zama chuan chuti taka lal le upa ten thupa choya ngai thiam ram tura an ngena wang chuan in beng dai ramin anaw hruai te nen chuan an thut mun ngai an lua le a lal huai lian chuan soi lo tur kan soi pal liaw ane min hrathiam ram don nia tia thupa choi le in local na ala tham sia in sawin ha dampo in duang in zinga panga hi ka upamin hian thlengsela abak zong kein ka thleng thungang cheu ati zo rual deuh tho chuan upamin chuan lalpa zanri ai ahun mai dona kami khwal tur te po hian in silfai an du takin in lam ka pan pui ngal mai ange tin lungdar khotlang wal panga chu lal in chu asanin in lam apan puya upadang haupon suan lam eng emo siamin lal in chu an suasan sap loma upa ho an tin vek nu chuan lal huai le na chuan mamanu kan khual tha te hi an ril atam to nge an local na ala tham sia zanria ipei to chuan kan ei don em ni ang atia lal no chuan kapai ani mai ka han siam hal sokange ti in asiam hal soka lal no choi siam chu kil ngalin puar el evin an ei loma zanria ai kham nuwa rei moi to kan thot nu chuan khon bol upate lalina an lo chuang kai le sap to bok nen lal in suasanin zol buk lam an pan taloma zol buk an thlen chuan valupa zabiakan lo chon vatin e ka kan pasal tha de chu in va ma ve ei mai hi lo nong puak ve ru alum nuam phian ania tin alo be soka ra ta ten zol buk an lu nu lok chuan an thian panga te po zol buk an lo loi lut ve boka valupa zabiaka chuan an khual tha te chu zol buk lo loi tlangwal te nen a chuan a mel hriat tira valupa zabiakan ral hra ta ming alam zia chu kang mun tlangwal te chu meng phar onin an en kul rek loma in mel hriat tirna an nei zo chuan kan khual tha te hi an local na hla tham sia khual buan pu kan ti lo mai aniang chu ati dapa valupa ten khual buan om don lo tian hriat chuan
nula rim turin zolbuk an suasan sapa khotual tlangwal ten nula rim turin som ve ma se valupa biak zama chuan ral rata angai tu wang le nula rim na chuan kalve lompo ni se ral rata thil ton le tur chu riat thiam puin anial fi thla thei rama tlangwal panga an ruai te ero khotual tlangwal te rual chuan nula rimin zolbu kan suasan thunga khotual valupa tele tlangwal zolbu kai lim deuh nula la rim ngam velo tenen chuan in kom hovin keipuin ranvul alak dan le mihring hial a khoi dan thleng chuan soikain ti dang dang vorin leng not ar khun thleng chuan an la ti tui mam khop mai leng not ar a khun ta ka chuan tlangwal ho pon zolbuk an pan khom sap loma khotual tlangwal te chu ral hra ta bula mudu lovin anin son sap loma valupa biak zama chuan khak achak to khop mai ma se ral hra tan adan tlata wangin a tong chuak lo mai chawane zan reilam ania tu man beng cheng siam lovin an mutadial loma zing khua alo war chuan ral hra ta chu thovin lai ora chu akai tho nga lo boka zan lama valupa biak zama a hril to tho boka an man ruwa la in keipui che tlat tam neu nia kang mun valupa ten an soina kang mun khochim lama ran tlat thin na ber phul mun lam chu an pana tuk thuan ei ma nu thar om le om lo enan du fa ani bera khodai an thlena tang chuan mu mai nei ho lo turin mun tin mai chu uluk le fim khur takin an en ngal thlapa a chan chu keipui hi pasal tha ve tho ania an ni ang tho hian a fim khur thiamin thom chhuwa mi alowa sa pel mi ani boka tin hring mi pasal tha ang thoin hu hang anga em bokane fim khur taka kalzelin aran tlat than na thin nim tawdul na mun an thlen chuan leilam bi in nu thar mu in mei sein an han en kwal le ria ma se kang mun kho ho ran vul niak tam takara keipui nulian thave tak lui deuh to chau mu tur a oma lai ora chuan thiampa helama hi chuan ran an tlat that du to tak lawa chuan a tlo po to bik lo ani don hi ati chuan ni isoi dik khopang a se du ber an tlat du to tak si lawa chuan helam tlo lawa mihring bei sei mai lo chu atan du thlan tur a om lo miawa ma se thiampa ania khi han en ngun deute ake malam hi eng tin newa atina ani nge yang ake ma dinglam aya niak athuk lodana hian ral khatana ti chuan lai ora chuan a han bi chiang vele nonoa lai ora chuan da chua pa in a thian pa thil chik zia le nu chuya thiam zia a mu chuan a chuangin a ngai sang le a kluk lo po a in ti tak zet bokane tite tuk thuan nei a hun do ne i let phot mai tiang ral khatana ti chuan an let taria lal in an thlen chuan valupa biak zama nen in tongin valupa biak zama chuan enge beisei om a omem tin alo chhon vara valupa biak zama nena chuan an thil mu dan le rin dan chu an hril ta veka ral rata chuan ka ngei dan chuan ran an tlatir na mun son ran vul mangin kan thlem chhuwa thei mai ka ring dewane ati chuan valupa biak zama chuan chu ran kan tok tar don tina animo antia rang zathian lai ora chuan ni keipon kan thlem chhuwa mai thei mai ka ringani alo ti ve khawa ole a tha lal kan soi pui don nia tin valupa biak zama chuan lal in lama a chho puya lal nena chuan thil om dan an han soi puya
lal chuan ke ni chuan in rem ruat ang kan pom vek mai e kan bei seina nei chhun in nia lom tia a chan ta ka chuan tuk thun ei khama an ti tur ang ti tur chuan ruam man na an siama ti chuan le tuk thuan puar el ewa anei nu chuan in siam hal sokin kang mun khoran tlat thin na lam chu an pan ta loma khotual tlangwal panga le valupa zabia ka ti chu an kal ve boka ran tlat thin na mun an thlen chuan phul tawdul na zolzim te sira kaulam nei a chuan thing tuai ban puam tia vela lian phunin voksum thum vel tur hi an thlung boka thing phe na tang an chang ta thap mai le kei pui hi ram nuai pasal tha ania sapel lama chuan hring mi a in an fiam khur thiamin sapel dan an thiam zawk daya tin sa an tel rengin ngun taka malam en photin an che chuak chau thin bokane ti chuan son hu her thleng an chan nu po chuan kei pui mu chu soilo a thom tak nial po riat tur a om bar lawa lai ora phei chu a bei dong rum to a ma se a thian ten o ka an chuam sak ma a o ka chhu tu ni bik du lovin a thian te ngai chang reng chungin chan mun an siam rem so sowa sutia lai ora ain siam rem lai chuan kei pui lo chhuwa na tura an rin lo lam dei ral hra ta te tlangwal hruai panga zinga pathum te chan na ko lama chuan thom lo chuakin chulam chu an hoi ngal thapa ma se lungdar khotlangwal pathum tan chuan hoi chhuwa chi ni ve hek lo an om ngai chuan an om tareng rengota nunglam hoya an lu ringot po an ti chet pon thom chhuwa tu chu kei pui ani phei chuan lu an zan thai mai baka thil a poi thui thei tlatane ti chuan le thom chu lo nai zelin voksum thum ko nei lama an thlun po chu lo nei ti hria taka ngek ruain tal chhuwa tumin avirna samaya valupa biakzama te pon vok om dana tang chuan in ral rin a hun ti hria in an silai chu ka mai thei turin vok an thlun dalama chuan a ko mor an hoi tir thapa chutia in ral ring taka an om lai chuan kei pui lian thazet mai he ko panga tang chuan a lo zuang thachaka ril tram ti hria takin vok chu se tumin apan ngal ruka chutia kei puin vok se tuma apan nei ruk lai chuan kei pui lo zuan thak na lama tan mun siam lungdar khotlang wal pathum zinga pakhat ra chan lungchu tolin kei puin vok se tuma vok lama kalmek nung lama chuan lum tha in kei pui lo hoi let nen chuan anin mel lo kher mai valupa biak zama lo ange in kei pui chuan a se tura an thlun vok chu nung sonin alo lum na lama let le tum tlangwal lam chu apan tlat mai le midang ho la in an thian pa chan tumin thal thla ta se an thian pa chu an sai telang ti an lau boxi tin an thian pa chan tumin in lan po ni se an tha tum ber kei pui chu an hnotlan an lau tho boxi sutia an thian pa chan nan kei pui chu an hnotlan ri phot don nge thal an tha top mai don tia anin kha boi lai chuan kei pui le lungda tlangwal lam thum ve leka in hlat in kara chuan ral hra da chu alulak chem hriam tak nen chuan tla tlalutin kei pui nen chuan anin machon taran meile anunga tlangwal nena chuan asa him na zong turin a hrila tlangwal chu makti na nen lau thong ti hria takin mun hin lampanin abok wak phei zota lungdar khotlangwal ral hratan a chan him tak makti na chan hi
thil dang ni lovin an khua lungdar khua keipui an bei tumin keipuin an khotlang wal pakhat ase ma in ralhra ta hian keipui chu a that thei renga ma se that du lovin an khotlang wal pakhat keipuin ase lum nuwa chau ralhra ta hian a thata a chan po engdang ni lovin keipuin ase lum tlangwal le ralhra ta hi thuin chuin anin hel chiam ma mita mutu tlangwal te chuan chu thilwang chu ani an ring bera chumi atang chuan ralhra ta bula sapui bei emo ram chua po tu man handu to lo bur ne tun tuma po hian ralhra tan achan him tak tlangwal le tlangwal dang pali ten ralhra ta bula sapui bei hi an hre tak zeta ma se lalin kal tura ati miau awangin an kal lo ngam si lova ma se sapui bei pui tura an midu lo ber ralhra ta chuan an zinga pakhat keipui laka achan him zo chia chu ani sia tlangwal achan him tak chau po ni lo tlangwal pali te po chuan mak anti in ralhra ta hian anun lui akal san tak tak to ani ti an ria chian pha pokane ti chuan le ralhra ta le keipui chu ding chang zok ni tumin anin ve ta them mai le keipui chuan asase tur lo ti boi tu ama a ding pasal tha la no pang mel tak a mel en aya tun hrian nga tak le pian thiam tak sa in phut moi tok tak le a pian zia en reng poa a chak thokhat via wang ti hria tak chu thin rim taka ngur cherin zuan tumin abok niam suaya ralhra ta po chu a in ring pen pon to khop maya keipui om dan le sevel atang chuan a thil tum po ton hrian nga ti taka hril ngai lovin a hraveka keipui lo zuan tok zok hun chu a ngak ani bere chuta le keipui a zuan dok zok rol chuan dinglama zuang son zok pain keipui beng zona chuan a sat ngeng maya keipui chu huk tuarin leya atla thum toka rang taka thole ngalin a ma aya thinrim zual sotin alu sa tu tlangwal pian thiam zechu ring ru tliak rop kopa se tumin azuan dok le zok mai le ralhra ta chuan sa to loin veilama alum son zowa keipui in siam rem le lai tak ke hnung lam pania chuan manin a potta a lo ka bro tin a autial ta roi ma chu vele valupa biak zama chu thoklokin nai set sota chang keipui luru ke rup khop chuan aka dura keipui chu leya thi sualin ake aleng ona azal tariai riaya valupa biak zama chuan ralhra ta oma keipui ken nunglamin vunpui chat thot khopa a hai sakna chuan ram nim dam doi la in abel sak thuaya ralhra tan eng thamma ani lo hi heng te chu ei ti tui to klekalom ti ma se apuan tlang thlerin atum sak mol thawa lai orala pek chuan minatur lai lain thian pa iwahan ro pui tak em keipui ke a meu iman ngamania ivaro pui tak em tin a fak chiama tlangwal a chan him tak chuan valupa biak zawa chu puin ralhra ta chu lom thu a hril mola ralhra ta chuan lom thu soyangai reng lawania kati tur kati ve mai alom tin a changa lang siamin khotual tlangwal local thar ho nen keipui lian zet chu zonin an ho ta luya an khoti buai tu tiral chi tu keipui nuk chat tu valupa biak zama chu lang chunga lan kayan tunga alo du lo na samaya ke chuan engma ti ka nei ve hlei nem hei ralhra ta ti vek zok hi alom ati taka chuan
ral ra ta chu lang chunga chuan hlan an han tum ve le a ma se ani pon alo du lo na samaya ral ra ta ten kang mun khuwa ke puyan tha nuwa nikhat an sam le nu chuan kholam panin ho zai an rel ta mong bu kho pasal tha som pakhat te po lungdar kholan theina chin an thleng der to a mong bu pasal tha som pakhat ten lungdar khodai an thlen chuan thu khomin kho chunga lutin kan mi du ral ra da chu kan han zong hal rok don nge nak tuk chuan ai khama muang marin lungdar kholal kan han be phot don ti chu an soi hawa a thenin atlaya zon hal rup an du lain then khat ero chuan muang marle ril rufim taka tuk chuan ai khama lungdar kholal zo phot chu an du ve thunga ngai dan in mil hlom heklo an hanin niale rap china thumum an nei hlei theilo chu ani bere chutia an hanin nial tak chiama chuan wal upa chuan kan ngai dan theu kan soya a thae tin kan hriat reng tura ka du pakhat chu aral kan bai emo sa kan pelemo ani poin ril rufim puhlek lowa bo buan hi pasal tha te tan chuan ti mi ani lowa ril rufim pulawa kan bo buan ani chuan a che sual zoka tangin kan chan a che hle thayane chu wangin ril rufim takpu in ngai tuana thui tak kan nei phota ngai thina ne ati dapa valupa bok chuan soizom le in atlaya kho chung lut rok ri lovin nak tuk chuan ai khama muang marin lungdar kholal chu kan han be don nia ati chuan valupa thu chu tun nial ngam heklo valupa thutluk na nga kaltur chuan anin bua saita mun birulai deu lungdar khoram wak ho poin na an mu mai lo na tura chuan buk sualin tu ma ol bik ni du lovin an che sapa tikhan ram wachal then rukna kan lo chiar zo vele ta